ole ka chanela ka lo lom le ve ka cheu tun tuma kan thlir ho tu chu The Gifted ti movie season 2 na ka kan en ho le do na ni Gifted Zirlai le zirtir tu te inkara boina na sata ka omnu khan Gifted program chu ti top tu mania tum khat skola chuan conference nei me ka ni lain Gifted Zirlai te chuan hall chunga bomo om thu lo shia in nam tan chuan ava shil shengal vata ti chuan bom chu puak ta nam tan po chu na taka hliamin a thian te le school chu thil thlenga wang chuan a chhuah sana ngai pha ta a chuta tang chuan a hmel hmu ani to ngai lo ani chumi hnuwa tang phei chuan Gifted program chu ti top ni in Gifted Zirlai te chu hmu ani le to ngai lo ani a episode in channa chuan time hi alo langa rida ha ya Zirlai du thar ni in tunma a Gifted program an kalpui thin chu alo hre chiang chak thei hle ani time chu school function a thu soi tura te ni in a soi tha hle bok ma se a thian te chuan school a ati that thin wanga som mai ani thu shilin an lo ei vak lo hle ti chuan classroom chung lo langin time chu a classmate pakhat Grace nen chuan an lo in hmel hriat ve meka chute lai chuan student inspector te chu ron lutin mi pale me chia chu thu sang tu chuan ron ti ngara an ho tu ber chu thamarong ni in 13 an ko thin bok Zirlai te in cheidan le style chung changa chuan an strict le thu aron soina sa hle a Grace ro chuan in cheidan ron soi selwang chuan alo ngai thei vak lo chumin hnuwa Taiman Gifted pin alo ken chu mu in a chu saka pin chu nei thei tur chuan Gifted Zirlai ni angai thu shilin Gifted class chu an nei to ngai lo thu a shil ngal bok cafe a Taimin Gifted chung chang zole po chuan boina zongzong thlen tu chu Gifted an ni thu chuan alo shil headmaster chuan minister chu in biak na nei puin an hmalam hunatan Gifted program kalpui zelan mo zia chu soipui atuma ma se minister chuan tu nang din huna chu tiang thila theilo thu le bets ma sa chu headmaster chuan alo teaching pen na sat em wang chuan alo rem ti ve chia lo ani Gifted program kalpui du tu chu headmaster mai ba ka time po chuan alo du ve a chumi zan chuan time le athian de chuan ro man na siamin Zirlai ten Gifted program kalpui an du thu ti lan na tur petition sign chu man tang ka yan tum ta a atuka chuan school chunga petition chung chang chu tlang au puin Zirlai zongzong hne na lekha chu an sem ta diata chuti lai tak chuan student inspector third ron langin time chu an thil ti awang chuan a ron ti el khuma Gifted program chu an ta na ni ve lo thu alo shil ma se time chu beidong mai lovin Zirlai dang te po chuan an lo thlop fiau chu thil thleng chu zirtir tu pakhat Grace sam kirwanga lo how mek tu chuan phone atangin alo mu ve reng ani skula boina achua hnuwa tang kha chuan school website chu block ni in internet po chu shutdown saknga lan ni a chu time le athian de chuan website kal tlanga petition the daran tumna konga har satna alo thlen ve mek bok chute an boy mek lai chuan Grace ron langin intidu tak takani chuan ruam manna ka nei ti in ron shil chu office computer changa lu ruk chu ani Grace chu computer thiam tak lo ni in vote lem manga ti tur chuan time chu athlema time chuan du lo view ma se Gifted program nei let le adu ema wang chuan remotivate a officer an omlai chuan student inspector ho chu an ron lang ta thut mai time chuan data ru chuak tu ai chuan do ma tanga chuaruk chu a shem na ala nep zok thu soin Grace chu akaltira ani ero an data copy ala zolwa wangin office chunga alo om thung Grace chuan in mu tirin a shoi peng ta ngala ama ero chu third ero alo fing ve tlat time po an na ala zo fel lo wang chuan alo la boy ve hle ani ti chuan third chuan officer on thlen chuan in time ero alo bi ru man hlowa ahim ta emo ati lain third chuan computer chu hongin lutan ngei ti chu a hreta chu vele time chu tlan chuak thutin anin zui ngala
in zui zelin time chu school hall chunga chuan a biru tangala a biruk na chuan Zirlai then khat lo ve chu mu thein ma se tu tenge an ni ero a she thailo ma se a hriat chu enge motak ti ru kan tum ti chu ani chuti mek lain third kha lo langin time chu alo zong mu ve chi a time chuan gifted program nei let le adu zia alo shil nuwa a she thiam ve ta aniang a kaltir ta a atu ka chuan an miss darin academica an ho tu thar ni bok chuan thu ron puangin petitioner gifted program tu te an chak ta ka wang chuan hun rei tak chung an lo kalpui to lo gifted program chu kalpui ani le tur thu chu aron puanga time le attend chu an lo lom kher mai chuti rualin kumhasa a M5 Zirlai ten chan san nei ve lo awang chuan M4 le M5 Zirlai atanga lak ve an ni tur thu chu aron puang bok third po atopa nui ve ta chumin nu chuan headmaster chuan Mr. Pom chu office mu in Pom hi gifted program ti topani atangin alola chol ve char alo ni headmaster chuan Mr. Pom chu gifted program nei let le ani don ta ka wang chuan an hangai ron chele tura lo somin Pom po chuan alo rem ti ve a gifted program chu antana apoi mo zia a shil tel ngal bok sin dot le a chuan Mr. in chuan dam doi chu thingpui ang taka siamin headmaster in turatan chuan na peya ani na taka chuan Mr. in hi headmaster da that tuma midang ta na lo thok ru reng ani Mr. Pompo chuan Mr. in rin lo thu chu lo soi ve mekin ma se headmaster chuan Mr. in ai chuan Zirlai te chu an buai pui ber tur ani thu chu alo shila chumini chuan time chuan in gifted Zirlai batch nung ber chung chang chu alo zir chianga thalak atang chuan abiruk laya hola ami mu te kha angati ta veu mai ti chuan zana chuan school warehouse a chuan kalin thoma shed roll chuan abiru ngal vat ti chuan ami mu te chu gifted Zirlai te chu lo ni rengin an ngala chin fel zo lo ching fel tur chuan an ron let le ta time chuan abiruk na atanga an power manglai mu chuan makalo ti hle a nakina chuan wave lo langin gifted ta na siam ke set chu ron kengin a play ta ngala te pa in play vele chuan mak tak main time chuan a thoma lo sheve theitlat chumi omzia chu time hi gifted alo ni ve reng ti na ni chu ti chuan a out thom share in an va en fia ngala time chu petition kalpui tu ani ti po chu an hrenga la ni thoma shed vele wan zo mek lai chuan kongka chu ronin hongin mi pakhat hi aron luta an lama ron pan hnai lai chuan kong an lo kian sap mai chu tu dang ni lovin an khai pa ber pe nga lo ni gifted Zirlai te chu an skula sual na beile tur chuan an zawai mai an ron kir le ta veka an mabak chu hrechiang hle in muang chang man an ni lo ti an hriat wangin arukin ma an lo la char to ani chung ho time in an mu rual chuan atlan se tanghal vat chumin nu chuan gifted Zirlai te chuan school chunga kang mei ti chu ani thei dan te chu an lo soi ho nak naka chuti lai chuan wave chu loading in M4 Zirlai an kaltir tak chung chang ron soi chuakin an bo zui vat atul thu aron soi bok ti chuan atu ka chuan time chunga chuan an bur ta chata time chuan an thil ti tum chu eng po ni se telve atum lo thu alo soi ve ngal zat ama ero chu pengin ri a hriat ruala a om dan le an dan zong aron soi dik veka wang chuan makati khermai chumi nu chuan an power rang te chu amal te chuan an mu tir da diata chungan mu nu chuan time po chuan a power mu chuak tura in pui tir churem ti in gifted Zirlai te chuan a power mu chuat theinan kong sangin an en sin ta zela chumi wang chuan time po chu a chaupa hle thina ni sin dang lo langin third chuan Zirlai pakhat gambling lo ti thin chu alo man meka chuti line school hallway ya gifted Zirlai te amu chuan engemaw tak ti an tum ani ti chu alo hre thiam ve ngala chuti mek lain time chuan midang power zong a hriat to thu le pengle wave te power ala hriat lo thu chu omalo zot ve mek bok om chuan wave chu khol thil zong asal ang maya a om tir thei thu lo hrilin penga power a soile ma chuan wave chuan time chu ama power mu chuan a kong chawa boy turin a lo hril
time chu cafe a om lain thar chuan pin chu aron pelet le a gifted Zirlai tenen an ho thin ti alo she to bok thar chuan conference a thil thleng chu ron shilin bom da tu chu an mani ngei ani thu le an zinga pakhat po a hliam dat le thu chu aron shila time pon gifted Zirlai te chu a ring zo kherangem ti a she to bik lo chumi hnu chuan time chuan gifted te chu zirtir tu te hne na a report tur thu shilin administration office lama pan ta ngala ti chuan gifted Zirlai te chuan tumru kan nei thu chu va report in ma se an lo oi sak lem lo chuti lai chuan Mr. Pom kha lo langin time chu thil hriat suala nei wang mai tia shilin kal tur chu an shila ma se Mr. Pom chuan thu dika soiti chu alo hai reng lo chu baga time in peng po an singa atel thu a soilan awang chuan Mr. Pom chuan peng in a hriat na anei let le to ti chu hrethiam ngalin peng hne na an tum chu en po ni se apoi dan a zira an konga a om tlat tur thu avashil time chuan bompuak chungchang chu lo chui chiangin ma se a hriat du ang a hmu zo lo wang chuan a lo beidong ve hle chutia a beidon lai tak chuan ral khata thil thleng chu a hmu thei tatlat mai a thil hmu chu hrethiam lo hle in alampan chuan a kal ta ngala chuti mek lain mai tuam pahnih hian skula chuan kang bei chu ti ran lo tum ve mek ani alan dan chuan in time hian nu chui theina powa thatak mai chu alo nei reng ti na ani ti chuan time in lepa va thlen chuan kang mei lo chuak chu a hmuta a rang taka vati hlum vat tumin ma se apua ma che in peng chuan a ron chan man lo midang po chu lo lang ve thua in an ron thel mit ta ngala wave chuan kang mei chhuah tu te chu screen atanga lo hmu in midang chu a be pop ngal vat an tlan chuak trep ti in po na chuan mon le pan an lo langa pan chuan moni power lo seng lu to wang chuan chung mi sual ho chu an bei ta ngala chung mi sual te chu manin ma se pakhat ero atlan chuak thei sham chung ho chu an the gifted in ti in gifted program du lo pol an ni an lo om tran na chu gifted Zirlai te wang bok ni in headmaster an do na konga pui turin chung Zirlai te chu an soma ama ero chu gifted ten in tuk tlang taka oman du lain chung ho chuan an skula in thler na chu an ma ni wang ani thu shilin an thu a in mutalova kal shangin an pol chu alo thang lian ta zel lo ni chumi hnu chuan peng chuan a power mangin admin te lo kal ma om tur le an thil ti zong puang tur chuan thu a peta a time chuan gifted te chu kang mei chhuah tum tu emo ati laya ado dal tu te zo kan ni ti a hriat chuan makalo ti hle a ti chuan peng chuan anti gifted lo om dan le conference a thil thlen dan dik tak chu a hrilta a time in thu dik ani le ni lo a zo lai tak chuan wave le pan te chu ron kalin wave chuan time hne na pengina khang mi sual te laka a power man lai a hmu to hnuwa a chunga po a man thei reng thu chu a hrila ma se peng chuan a chunga ti luina a man ngai reng lo tur thu hrilin chute chunga gifted te ala ring lo chewani chuan a thu ani to thu chu a ron hrilani ti chuan time po chuan a topa a ring ve thei ta chumi hnuwa panin an omna a hriat thei dana zo chuan time chuan a ril ru manga a hmu thei thu a lo hril ti chuan time pon a power a hmu chuak to ti chu an hrethiam ta ani chumi hnu chuan misual zinga tlan chuak pakhat kha lo langin phone atanga ming hriat lo a belai chu a lo langa chumi omzia chu anti gifted te kai hroi tu in phum rutlatan omti na ani an ho tu pa chuan gifted ho in exam ni ya thil tuman nei ti hria in ama ero chu chumi ni atana plan fel fai ta kalo nei dai to thu chu aron soya an plan chu enge ni ta angle gifted te pon an hna lo la chun zom ve zelin wave om le pante an lo langa student inspector te hriat lovin in chunga chuan school in internet a nei theinan antenna siam chu da an lo tum mek ani an buai pui mek lai chuan om chuan tui thlo palin ma se a chelo lo ti chuan chutlai hmuna an hna chu an zo felta Zirlai te chuan internet ron chak ta thut an hmu chuan makan ti hle a chum lo chat lo chuan internet chu an hmang ta chur mai gifted Zirlai te chuan chu system hack na an mamo wang ni in kongka lu ka tin mai chu an password manga lu thei turin an siam ani
password ero gifted te chawin an hria chuti rualin time po chu a power mandan chu la zirtir zelin time chuan om clear le monte omna chu school me pa en atang ringot chuan a hre thei chat chat mai ma se thil nung lo zon mu ero ala har sat deu ti chuan an nga fa gifted thlan chuan a tur exam hun chu alo thleng ta exam ma chuan headmaster chuan time chu kawin gifted Zirlai zinga lak telve ani chuan a thlop tlat tur le future bright tak anei pha tur thu chu alo shil ani Mr. Pom chu exam na atana poimo tur alo inpuat salai chuan Mr. in kha localin gifted Zirlai chawina an hriat thei sound chungchang vel chu aron zota anina taka chuan Mr. in hian engemaw tak tumlok chu alo nei ani chumin hnuwa headmaster alo lan chuan Mr. in chuan internet that le tak chungchang soipuya rom manna nei felvek to thuin alo chang ti chuan speaker a chuan exam dona wanga internet zongzong chuni lenga ti topani tur thu chuan ron puang ta a anina taka chuan headmaster chuan radio jamming device magin wifi connection zongzong chu alo dang vek ni in chu chuan gifted Zirlai te po chu alo ti boy ve hle alo ni chuta chiat chuan chu device omna hmu chuaka off tur chuan time an mamo ti chu an hre chuak ta ti chuan wave chuan an device man thei tur omang chu en ngal vatin time hlena chuan a puina an mamo hle thu chu an hril ngal bok ti chuan time chu exam hall a omin an plena chuan bathroom kalangai wanga chuak turang chuan ani ma se exam veng tu chuan exam laya zung tur tak nial po a chua a phal lo thu soin ma se time in bathroom kala dil chuan mak tak mai na lo phal ve mai anina taka chuan peng in a power manga chua tir phal tura alo thunun to wang ani gifted Zirlai te chuan device omna chu zongin ma se an hu mai thei lo tai man mamo time chu bathroom makalin a chua thei thu midang a hril hnuwa map chu a en ngal vata atir chuan mu thei lok lo ma se an beile deuh hnuwa a mu thei ta hlo mai khomong lovin a panding ngal chota ma se kongkhar lo in kala wangin a lut mai thei lo exam tura ron tlai grace lo langin apakil manga aron hon hnuwa an lut ngal vat device omna chu vatlengin peng chuan off ngal vat turin alo ti ma se headmaster in exam ma a athil hril kha hre chuak zokin aril ru athlak da thut mai off lo chuan a let le ta zoka kong laka chuan peng le mon te chuan lo nang chingin time in puya du lo thu alo hrila kalsona tumlai tak chuan peng in sum zo lo chuan lo man betin a power mang thelani ma se a in sum le thei ta sham thataka in shilin anin kalsan ta a gifted Zirlai de chuan an hlotling zo ta lo emo an ti lai chuan kon chuan clarifona notification lo lut chu a hmuta a thiante a hril ngal vata chuti mek lain Mr. Pomin exam hola sound low play a tum lai chuan a play thei ta hau lo mai chumi omzia chu tu emo in wifi an block na device chu a off ti na ani time khan off se lo chuan tunge off ang a off tu chu Mr. in kha lo ni reng mai rang taka Mr. Pomin a office lama audio file la ka vatum chuan a lo bo dai mai a hun taka om chuan a lo la le man hlo ani chumin hnu chuan pek chuan an headmaster chu hmu in skula in thliarna na salutuk chu ati to pani pot chuan audio file chu an pek let le tur thu chu avashila headmaster po chuan rem lo ti in skula chuan in tuktlang taka kalani to tur thu chu apuang tanghal ti chuan gifted te chuan an tum an ti hlotlin ta ka wang chuan an lom kher mai chumin hnu chuan exam hall a chuan audio chu an ron play ta a gifted te chau chuan an lo hre thei ani chumi omzia chu gifted batch thar kan hnai ti na ani chumi thil thleng atang chuan school chu in tuktlang taka kal to in thliarna po chu a om talova gifted Zirlai te chuan an chakta ania an ngai lain chu an thil ti awang chuan hong thalo zo ka ron hril chuak don ti ero an shelo zana chuan Mr. in office lama akal lai chuan office lo hnok nuai chu hmuta a hma a headmaster a pek damdoi po chu aboti a hrengal
CCTV chu en ngal vatin office chu an lut ru an omti chu a hmuwa damdoi alalai po chu a hmu chiang khop mai anti gifted thil ti ni nge in alangani engtin nge ma an ron lak le anga gifted te chuan engang chia nge an tor zelang le gifted te top na hun tur bulin tana em niang